Dali zirna lesson 11 toa creation of stock item stock group unit of measures ho adina dor kan lo nei ta kan items nei ho kha kan lo enter log duwa chu chu intinge kan stock item kha kan enter ang ti kan en chinang o ama separa telia kalu tanga chuan get view of telia ko ma chuan accounts info le inventory info kan ne inventory om chu stock soina nia chuan inventory info kalu tanga khi stock group items le unit of measures lo oma chuan a group chu entinan a heading ang tu khan ta kan stocks ho a heading tu khan entinan entinan alu te lo ziak du te la o kan stock item kha alu te te khan ta se kan stock group a chuan chawhmeh ti te mo kha te khan vets ti te mo kan da nga chuan kan stock group a chuan kan item a chuan alu kha kan da thei chiang chuan entinan inverter te lo zor da tro inverter kha kan stock group kan heading tur ani nga chuan khamin hnuai khan excite te ti khan ron om thale don khatiang ho kha chu kan stock item chuan excite hnuai te khwan ala om don chuan du chuan excite pokha stock group a lo da ta la excite kha kan stock group a lo ta se chuan stock item a khan enian excite hnuai khan enge xx1 ti te khan chu chang chang te ro te ho kha kan da lut thei dang chuan tunain example ege khan ang ka hret chiang lawa stock group ah hian entinan two wheeler le four wheeler lo ti tai la two wheeler ho lo siam tai la under hai chuan primary kan dang a hemi hnuai le tu khan ni da khami chung tur khan do ta chu wangin two wheeler chunga chuan engma om angai ka ti tolo ke ma chuan in du chuan a tharin siam the a tharin siam chuan alt plus c la siam khi aron la nang khian stock group creation secondary in ta khi chu group ai chuan angai ka ti che lawa in du chuan in ti thei ta chuan khimi two wheeler bi a khian quantity add kan du em kan du chuan kan ye sanga kan du lo chuan kan nuang tu chuan a group ai chuan angai ka ti che lawa chuan hnok duwa chu wangin a group a kan ti don chuan entinan stock group ka ti ta tro two wheeler ka siam ta chuan two wheeler a pawh khan chi hrang hrang awm dawn ta ta Yamaha te ti khan company lo ni te la multi brand kha lo ni tai la Yamaha ka tianga chuan Yamaha hi two wheeler a ka dang Yamaha company two wheeler ania nga Yamaha ania nga chuan Yamaha noi khan thil awm dawn hi tuna chuan ka yes ka du chuan ka no thei chuan ka yes thei bawk a kha chu ka thu thu nia ka yes chuan Yamaha noi khan i enge niang thil ka label khan stock items kha ka create thei to ta chuan ka du kala du khalo thei bawk a tu chuan ka no nga kha chu in thu thu chuan hian mobile phone te lo ti tai tro chuan hi example a ol sam ka ringa chuan primary a chuan under a chuan primary lo ti la chuan a groups tu kha atinan Samsung te la awm a tro chuan hetah hian chu mobile phone hnuai in dawn ta hepawh kan no deuh teng ke chuan iPhone te emaw Apple ka ti khan dawn ni iPhone ti la tro chuan khana ta se enge niang Oppo te la awm a tro chuan mobile phone thlang chuan hetah ka display chinang stock group a kala display a kala khi two wheeler exam nge ka nei two wheeler hnuai chuan two wheeler awm a tro ka group so chu chuan group so kala multiple pawh khan khi tu chuan ka en theia khi multiple a ka en chuan two wheeler hnuai chuan Yamaha ka dah tawh ta chuan iPhone hnuai ah chuan khi engma la awm lo ta tro chuan mahse mobile phone hnuai ah khan iPhone te Samsung te ti hi awm ta khi du chuan iPhone ah khian ka yes bik ta chu chuan ka no le du chuan heta a hran pah in ka alter theia stock group a iPhone in ka alter theia tani lo pawn multiple tang pawh khan ka siam dang lam theia ka siam dang lam du chuan ta khian ka no le nei na chuan kan yes du pawh khan a thei vek tho kha chu chuan khami dotah khan stock item kan create dawn ni khi item engmah kan la nei lawa kan bungrua kha chuan chumi hma chuan khi units ti hi mausian units ti kan hmu a tro kan ti dan thil lo ziak te la khi units ah khian not applicable kan ti chuan kha kan units of measures a rawn siam ania kha engmah awm dawn lo ti ania chu wang chuan kan units of measures kan siam pawh dang emaw kan duh chuan alt plus c heta shortcut kan sei kha shortcut key kan sei lai khan
anti nan thil ka siam ta units of measure si kala nei lo alt plus c ka meta thi ka siam chap thei ma se a siam dan tik tak chu heta ka bek ve ka tro inventory info kala units of measure sa ka create chuan a symbol tu hi enge symbol a ka dang per piece sangka tu chuan piece teng ka da thei tro ke g te po ka da thei a chuan a formal name a kilogram te ka tianga chuan ta chuan 1 unit 2 unit ang khan kal se ka du ta chu form te ka te kha ka hral lawna wangin unit tin ziak se symbol a hian unit tin a awm ziak se chuan tai chuan unit hi ai ang chu kan ziak thei dawn lo ta a chuan chuan formal name a hi chu in thu thun ta in du la symbol a hian u te point tiang ama se confuse lo nan chuan number of decimal place po hi hei point du du in ziak thei a 0 kian tha tawk te khan in du du zan in siam thei units tu kha in du chuan per liter te ti khan awm thei anga in company zirin per pack te ti pon a thei ve kha chuan stock item ka create ang tuna khan Samsung ka ti tro chuan Samsung ka ziak ta tro chuan primary a hian ka du chuan mobile te ka thlang thei a emo Samsung po ka thlang thei a kha chu ka du du dan ka thlang thei to chuan kin lan na tu kan en sinang chuan rate of duty chu ti lo la khoi boi lo la nekina GST ve kala senga chuan opening balance kan nem endinan kan company kha ti tuna ka start thar chuan kan nei don lo cheng sa ta ama se i nikuma te he pa te khan lo start to sai lang chuan opening balance kan yang tungkum atangin tali ka function ve chaw ama ro chu nikuma te ka phang lo ta mase nikuma ka business ka ran char char to ta chu wang chuan tunkuma ka start tang khan ka stock item ka chiar ve kang a opening balance tuna ka stock shal lo ka nei sa ha ka entarang nikina songpan za te lo nei tala ka entarang chuan heta hian array thi ka purchase value ka enter tu ni chuan ti hian lo tar phut se ti khan ka back le vek ta gateway of tali ka langa thil phat kan en chinang display kala inventory books kala stock item ka en chinang ki stock item tak tak chu heta groups ka chu stock item la ni lo stock item tak chu hei Samsung hin ta ka create ta kha kha hi ma se opening ka jek lo ta tro ki april la eng ma om lawa opening kan jek chinang inventory info ka lenga stock item ka langa alter ka langa Samsung ka langa until nan M31 ne si som lo la nei tai la chuan cheng sing khatin lo lei tai la chu ka value chu 1 la kan ya ka save anga chuan display ka langa inventory books ka langa stock item ka langa ka du ha ka thangang ki tun april a chuan the closing balance chu 10 units kala nei ti na chuan ti khan ka purchase chuan ron awm belanga ti khan awm bel zel ton ta chuan ti khan stock item create dan chu kan hreta chuan khata va create khar lo khan ti thei dan pakhat awm ta chu kan purchase thei boka kan purchase kan nei sa kan thal zo vek nga an open ti khan kan purchase sales kha transaction khan ni tin khan awm ve don chu kan company kan business a khan chumin tu chuan sales le purchase kha chu F8 le F9 kha ni ne kia color khiron dang zel hi mo F8 ni anga chuan heta voting number po hi kan ti dang lam du chuan a voting number ti dang lam dong kha account sin phone kala voter type a manual a kan da ang tro voter type a purchase le sales hi automatic ni loin manual a ka danga prevent duplicate po khan ti veila thabe ang ro manual a daila prevent duplicate hi yes a that ben chu adinan I kan memo cash memo te kan nei thita mi zo chuan invoice te kha te kha number kha ang kan lo enter pol thei ta in ang kha om thei no ta ti kha chuan process pe ka ti lo lo ni kina ba kila le kha boi tha ka chuan ta hian ke yes anga kan du chuan kan no thei boka kha chuin thu thu ni chuan voucher a kala sales a hian ka memo tangin a number chu 2 lo ta se lo pon adinan thil dang de kan lo hmang ta i Samsung bi kha an memo kan lo da thang ta tro chuan a date ki chu ti khen lo mai se san chu ni kina kan boi lo nan chuan parties account name a hian antinan kan leina kha kan entarang then cash a kan lei ka chuan cash kha ni me
buổi nào là chuan sales ledger chuan sales kan enter emo ta hian kan leina pa te kan enter du chuan tikhian alt plus c kan hmeta khoi tenge kan leng Amazon atang kalau cha tan ro chuan ka tan chuan Amazon chu nge niang ka credit or san don ti na ro san ni credit su thanga tikhian green notice sa chela chuan GST ka lo open lo bang he chun kina GST chu shanghai chuan sales chuan sales ledger ka thlang mayang chuan name of item po hi space ka hmeta M31S lo ka shal don tro tu na chuan sorry Amazon ka shal don ang kal ta chu bangin lo label chin zo kang F9 ka hmeta ki purchase ha kala tro chuan Amazon da atang ka leya chuan Samsung za ka leya som leila chu ama khan ki ama ka leina riat kha sim khatin ka leya ma se tu na chuan mino discount ta singko sangai sorry sangko sangai liang singko chan to em chuan singko sangai ka lo leita chuan tikhan S1 S kan lei tuan 30S leng chu Samsung ka da init sa ka thanga rate of tt chu ngai shilawa chuan ki somnga ka leya chuan chu sangri zangai min pe a ka lei thea chuan atang ka lei le du ni tro S stem stem okay chuan tihan kan zia chuan pawh kan edit thea chuan hi opening balance kan nei chuan opening kan ziak nga rate kan ziak nga value kha chu a rain calculate anga som ka le chu chang ka leya chuan ti jong thin ta se chuan khimin hu akian kina GST da to ta chu kala se nga narration kan ziak nga accept chuan shal le chin patang F8 kan hmeta nga chuan ka shal don ka memo number kha ka ziak le nga chuan date ka siam nga reference number pawh ka da thei ka du chuan tun he ai ka shalang tun he ai ka shalang cash ka shal chuan cash ka thang mai don ta ma se mi mal he na lo shal don taila alt plus c ka ti nga chuan endikan tuna hian mihring zong zong hi siam bek ngai lo kan mihring a kan shal don ta ma se a poisa fai min pek chuan tikhan cash khati kha ol sam me a ma se ka endikan kan dor lian te kha tinga wholesale te kan pek ani kha chuan an mari siam nge kha account batu tu te ni kha chuan siam kha a tha a yan ka tinga details ka thlang chuan ka save anga delivery note pawh ka zia kha tha kina chuan hei ka shalang zai ka shalang som hi sha china chu zai ka shalang chen hi sam ngai ka shalang chuan te accept anga narration ka siam anga chuan ta pawh hian sales a pawh hian GST charge tu nia hi pawh kan siam sorry control A ka hmeta chuan tikhan zo chuan profit and loss kan chinang dia profit and loss kan ka chuan report sa ka kala chuan profit and loss tro hi ka hmeta chuan alt plus F1 ka hmeta hi sales ka nei to chuan 50,000 awm atro 55 lakh sorry chuan closing stock mobile kha 6 lakh 50 man ka nei chuan purchase chu 7 lakh 20 man nia chuan tur thlenga ka gross profit chu 3 lakh 30 tina chuan mobile phone in ka nei ka in du chuan ka lu tanga ka enter anga tikhan ka stock item ka chu ka tikhan ka enter anga sales po tikhan ka sales zat kha tu april thla chuan lian hmena cheng 20 units ka shala chu ka voucher number te pawh rawn lang a ki tro chuan closing balance chu 5 lakh ania chuan tun thlenga ka profit za chu 3 lakh 30 heka hi a basic chu ni mai a point over chu voucher a lu a heta sales nge kan thanang purchase kha ani mai a chuan next intinga print nan te kan la soenga chuan GST te kan soenga chuan tikhan thil pakhat lo tila chin taila purchase sales la chinang sales la chinang hian lo ta se date kan siam reference number kan danga a pawisa fai kan shal don chuan tikhan cash kan thlanga sales la zer kan thlanga hi pakhat hi to dei kan shalang
Dengan ka shala chuan ka save a enzai ka profit kan enchina profit and loss a kala alt F1 kan hada alt F1 kan hada ki tuna ka profit chu 3,60,000 ni achan chu ama khan i Samsung S10 ka chu cheng sing hin kala draw pakhat kha chuan singan ka sha chu sing thum ka profit bela chuan tuna po hian ka profit a masa jok profit and loss ka masa jok ka en khan 3,30,000 ni to chuan 3,60 lo din to chu sing thu na pung draw chuan thil pawimawh mo ve deuh pakhat chu stock summary te pawh in en theih duh chuan ta hian in en theih khi engzat nge stock in nei closing balance chuan display atang pawh in en theih a inventory books an kalanga stock item in en nga khi stock item zangin na nei ti khan en chuan amal mal en duh chuan in duh chuan stock summary atang pawh in en theih a chuan in ratio analysis te pawh awm theih khi current ratio te quick ratio te gross profit ratio te current ratio te enge ni ti te kha current ratio ni chu current assets is to current liabilities ania chui tu chuan current assets kan ngal tu na 3.72 is to 1 ania ideal current ratio a thatok chu 2 is to 1 ania khateng te kha du chuan ke da kan la soinga kan man chuan kha chu talin che to lo commerce to mama 2 is to 1 ni chuan kan company analysis ni chu hi hemi tang hian kan company din hmun kan hre thei khi kan gross profit percent chu 65.45 ania net profit chu ti khan chuan kan debt equity ratio te pawh hi kan debt chu tha chuan quick ratio te pawh kan hne thei a draw current ratio current assets kan ngal tuka chuan ba kan nei em ti te kan en thei a chuan ti khan balance sheet pawh heta midang accountant wa ruai nga lovin ti khan a main oren siam sa a kan enter dik khap thlap chuan a rawn siam dik vek ang kan enter dik lo pal ni zo ro chuan a rawn siam dik lo ang ti khian alt F1 kan mei khian details a rawn lang thei a chuan ti khian capital a pawh kan lut thei a ti khan kan duh dun kan lut thei tawh ni closing stock zai kan nei closing stock chu 6,30 nia enge awma kan ti chuan khi kan enter nga khi kan enter zai langa ti khan kan nei zat kha awm lang mai dawn chuan ti khan kan duh chuan heta tang khan accounting for an kala sorry inventory for an kala stock item kan create thei ta chuan duh chuan multiple pawh kan create thei multiple la kan create duh chuan he chu hilan hnuaiah hian enge niang rei te ta se units kan thlanga kan opening quantity kan duh pawh sorry chu hila khi rei pakhat an to ta draw opening quantity te pawh in duh chuan enter thei chu enter boy phei lo empty 15 te ta chuan kan duh chuan ti khan a hlawma enter kha ka pause mo ka lo a hlawma kan enter dawn kha chuan inventory for an kalanga stock item an kalanga multiple an kalanga jing khan pakhat ka enter ka pause tling ka sia chuan kan show le chu hila kala khi draw khan opening chu kan enter du le du lo khan ni me a chuan tinan 15 te lo la tel ta sa draw chu hila ka thlanga ta pawh hian unit ka duh lo pawh liter ka duh pawh liter ka thlang mai kg te pawh ti khan ka duh duh kha a in mil tu kha ka thlanga opening quantity pawh ka ziak thei a kan nei lo chuan ka ziak lo mai nga alt a kan hme tanga chuan amala ka duh chuan single stock item a ka create anga chuan hemi ah hian accounting voucher ka ti lai pawh khan ka create thei a accounting voucher ti lai create tur chuan alt plus c kan hme nga ya chuan sales ledger le purchase ledger ni chuan F8 kha sales ania F9 kha purchase ania draw khi tunah chuan enter ka hmei khian khi kal thei lo chan chu hi heta khan manual in ka enter ang ka voucher type chu manual in sales voucher a voucher type chu numbering kha manual in ka enter ang ka ti vai enter ka hmei khian a tlang thei lo chu vai numbering ka hmei nge hi kan ti sual laka min veng ve a thala tuka chuan reference number pawh hi a thei hram chuan zia kha pui ka ti lo pui lo a chan chu nikina audit kan nei dawn hian audit le dawn a a buai lo nan cross check nan hin atangkai ve em ma chu nia narration pawh ziak ro ka tin chan chu tuna nangman ta chuan a pui mo khelo mi thei tian sumdong te ro te tan chuan ma ro chu company lian deuh kan ni emaw business kha lian tham ve to a audit ngai khawp ani chuan kan zia thlap kha chuan ani maw ti kha all sama hi kan en le zum thei a chuan hi display detail te pawh kan zia vek chu tool na em om lo ma se a thei hram chuan zia kha pawimawh chuan te hian a state tal hi chu kan ziak lo ni pawn state hi thlan nge ngai a hi GST a pawimawh a chuan kan ti zawng kha ni phot sia tun video chuan tun video kan ti lan ho chu stock item create dang kan thiam a draw
tu chu accounts info an kala sorry inventory info an kala gateway of the day an kala inventory info an kala stock item an kala mo stock group an kala chuan unit of measures kan sia chuan a create ang kha chu kha create a luh khan me chuan display kan sia alter ni kha chuan delete emo kan du chuan kan delete china alter an kalanga MT5 hi kalo jek dik lawa chu wangin MT15 ti je katum 15 je katum khania chu wangin chu ma item kan chong lawa no pon ka stock hlui te kan zor ngai to lo te kha om chuan dia nikina chuan hi thumbel han maintain chuan a tam do lu tu ka stock item te chu wang chuan kan zor ngai to lo te kha te chu lo kan delete thin de alt plus d kan he ta khi lo lang to lo Samsung M31 30 te poi lo chok to lo ta se hlui to tu ka old model to a chok ngai to lo ta stock po kan nei chong lawa chu wang chuan delete kha poina om lo chu wai kan delete ne alt plus d kan heta khi alt plus d kan heta delete thein wa chan chu enge chan a chan chu heta stock kala nei an lo pon stock kala om dina profit and sorry display kala inventory book sa ka in china stock kala om mi Samsung M31 khi stock kala om chu wangin ka delete thein lo chuan kan delete tu chuan an clear fel vek ngai tina chuan profit and loss anga 360 ama chuan profit and loss display dan te ka hria to chuan next video a GST te mo video dang upload kan tum lo ni